Senior Department zirtirtu leh zirtu zawng zawng te in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Vawiinah zirlai 21na chhungkaw din tih chungchang kan zir ho leh dawn a. Kan zirlai hi a pawimawh chho viau a, tleirawl kan la nia, a la tul vak a man le tih ngaihdan te pawh a lo awm thei a, amaherawhchu zirlai pawimawh tak a ni tih kan rilruah lo awm se ka duh a ni. Zirlaite kan luhchilh hmain thuhma tawngkam hnih khat kan neih lawk duh chu hei Covid 19 in khawvel min ti buai em em mai a, nunphung a ti danglam a, nun dan pangai pawng kan nung thei tawh lo a ni a, chung karah chuan kan awm mek a, zir tur helaiah hian tam tak kan nei a, Covid 19 ina min chenchilh chung pawha Khawsak dan kan thiam hi a pawimawhin ka hria a, chumi a kan khawsak thiamna tur chu fimkhur a ngaihna zawn tur ang te kan inzirtir nasa a, heng ang te hi zawm hram hram ila, he hri nena khawsak ho hi kan zir hi a pawimawh hle in ka hria, chu chu thu hmaah kan sawi lawk a ni. Kan zirlaiin a Bible chhiar tur a rawn tarlan te hi kan chhiar ang e. Psalm 119 chang kuana Psalm 119 chang kua, Tleirawlin engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng tha in, I thu ang zela a awm dan veng tha in. Hmun khat danga mi chhiar leh ila. Chanchin tha Mathaia ziak bung sarih chang 24 atangin chang lar tak a ni, in nghet leh nghet lo. Chutichuan mitin heng ka thu hi hria a zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu mi in chu a rawn nam sawk sawk a. Nimahsela a chim lova lungpui chunga rem tlat a nih avangin, tin mitin heng ka thu hi hria a zawm lo apiang chu mi a tiau vut chung maia in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chumi in chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a. A sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, hun tha leh hun duhawm tak mai min buatsaih sak leh a. Vawiinah zirlaite zir leh thei tura hun tha min pek avangin i hming kan faka lawmthu kan hrilh a che. Heng kan zirlaite hian kan nunah awmze neiin hna thawk sela, nun kawng dik min kawhhmuhin nun kawng dikah min hruai se kan duh a ni. Chutiang atan chuan kan zirlaite mal min sawm la, ngaithlatu zawng zawng ten a hlawk nan lo neih theihna turin i malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Kan sawi tak ang khan vawiinah hian zirlai 21na chhungkaw din chungchang kan zir ho dawn a, a tawi theih ang berin khaikhawm kan tum ang a. Pathian ni hmasa lamah khan inneihna chungchang, Pathian leh a kohhran duh dana inneih a pawimawhna te, inneih Hmaa sex lo hman hi Pathian huat zawng tak a nih thu te kan ngai thla tawhin kan zir ho tawh a, kha kha kan rilruah la awm zui reng sela a pawimawh hle in ka hria kan sawi nawn leh a ni. Chhungkaw din hi thil pawimawh tak mai a ni a, tunah chuan tleirawl te kan la nia, khat lampang kha kan rilruah la awm lo a ni mai thei a, kan ngaihtuahna pawh a la lut lo a ni mai thei. Mahse khawvel hun hi tihian a rawn kal chho zel anga engtik nia maw chuan chhungkua hi kan la din ve dawn a, Nu leh pa kan nih hun hi a la thleng dawn tho tho a ni. Chumi avang chuan vawiin atang hian ngaihtuahna kan lo sen a, tawngtaina nena chhungkaw din tura kan lo inbuatsaih hi a pawimawh khawp mai a. Chhungkaw tha, Kristian chhungkua, Lal Isua lal berna chhungkua kan neih theihna tur atana tun atanga tawngtaina nena kan lo inbuatsaih hi a pawimawh a. Tleirawl te kan nih lai atang hian Kan lo inbuatsaih lawk hi a pawimawh em em a ni tih kha kan rilruah lo riak hmasa se a tha ang e. Tichuan a that khatnaah chhungkaw tha din pawimawh zia a rawn ti a. Kan zirlai hmasa lamah han kan sawi tawh a, inneih chungchang hi Pathian ruat a ni a, Pathianin nupa insiam turin mihringte min din a, chu chu Pathian min design dan a ni tih kan hria a. Chutiang ang chiah chuan chhungkua pawh hi Pathianin a min ruat dan a ni a, chhungkua anga rawn khawsa hova Awm hova rawngbâwl tura Pathian ina min ruat dan pangai a ni a. Chhungkua hi a pawimawh em em mai a, khawvel hlim leh hlim loh te, khawvel awm dan tur innghahna hi chu chhungkuaah a ni tih te pawn sawi ta ila, kan sawi sualin a rinawm lo va, kan nun pumpui Awm dan tura a innghahna a bul thut a chu chhungkua a hi a ni a. Chumi mai chu ni loin keimahni chhungkua leh keima tan chauh ni lo hian kan ram dinhmun zel tur atan pawha kan innghahna chu chhungkua hi a ni a. Kan ram dinhmun that leh that loh thu ah te, kan kohhran chak leh chak loh thu ah te, kan khawtlang nawm leh nawm loh thu ah te engte pawh hian chhungkua hian a innghat thui em. Ema chuvang chuan chhungkua hi a pawimawh a, chumi tur chuan Pathianin zirna in kan neihna tur atan chhungkua hi min lo ruat sak tawh a ni. Hei in sa te kan hre thinin ka ring a, mi in a duh danin in a sa a, tha a tih angin a sa a, chutah chuan a satu in a sak nawm leh nawm lohna chu a tuartu tur chu amah a ni. A lo sa nuam lo deuh a nih chuan a tuartu tur chu a satu kha a ni tho. Chutiang ang chiah chuan chhungkua kan dinna turah pawh hian kan din fuh leh fuh loh leh chhungkua kan insiam that leh that loh hian keimahni damchhung hun hi min hmanpui chhoh dawn avangin chhungkua din hi a pawimawh em em a. Chuta pawimawh ber chu Kristian chhungkua Pathian duhdana chhungkaw tha dina hi a pawimawh leh zual a ni. Chu chu kan sawi tak ang khan tun atang hian chumi tur chuan kan lo inbuatsaih a pawimawh a ni. A pahnihna, Isua'n in satu mi pahnih chungchang a rawn sawi kan Bible chhiarah khan kan hriin ka ring. Lungpui chunga satu leh Tiauvut chunga satu a ni. Tiauvut chunga satu chuan a a ban khur laih pawh a harsa lo va, awlsam takin hah vak lovin a phun mai thei. Nimahsela chu chu harsatna engemaw a rawn thlenga a sawp leh mai thin ang hian Chhungkua hi awlsam taka indin tur leh hetia kal pah a tih mai chi a ni lova, a innghahna lungpui Krista-ah a ni tur a ni tih a khah. Kan rilruah lo awm se ka duh khawp mai. Lungpui chunga in satu chuan lungpui a kher ngat ngat a, hah takin ban khur tur a lai a. Chu ban khur tur a laiah chuan ban a phun a. Chu chu thlipui rawn tleh mah se, ruah rawn sur se, tui rawn lian mah se, rawn nek rawn nek mah se la, A nghing ve ngai lo a nghet a ni. Krista lungpui nghetah ka ding hmun dang zawng chu tiau dup a ni ti a, kan sak thin ang hian Krista a innghat tura chhungkua din tura kan inbuatsaih hi a pawimawh khawp mai a, chhungkua hi kan innghahna tura chu Pathianah a ni. Chu chu Lal Isua tehkhin thu atang pawh hian chiang takin a hriat theihin a rinawm a, kan insak a rinawm theihna tur atan Lal Isua kan innghat anga chu chu chhungkua Kan innghahna a nih chuan a rinawm dawn a ni. Pa lei leh vana chhungkaw tinreng hming chawi chhan tiin Bible chuan a lo sawi a. Chu kan hming chawi chhan Pathianah chuan kan innghat tur a ni a, Pathiana innghat, Pathian duhzawng anga chhungkaw awm zel tura kan inbuatsaih hi a pawimawh em em a. Tunah pawh hian tleirawl te te pawh ni mai la, kan chhungkuaah hian Pathiana kan innghah theihna tur te, Pathian lal berna chhungkua kan nih theihna tur ten Hmanrua kan ni thei a ni, tleirawl te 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 hi tih kan hriat a pawimawh tel a ni. A pathumnaah inneih hma nun a pawimawh. Hei hi kan sawi tawh a, kan zirlai hmasa khan inneih chungchangah min hrilh nual tawh a, ka sawi tam tawh lo ang a. Fimkhur a ngai a, mipat hmeichhiat hman khawlohna ang chi te phei chu a tih a tih miah loh tur a ni, Pathian huat zawng tak a ni inneih hma phei chuan. Chu chu a pawi em em a, nupa nun chhungkua nun engkim hi min ti buai a ni tih a kha hriat tur a ni a. Sex lo hman hi a pawi em em na kan zirlai hian a rawn tar chhuak a, chu chu kan chhiar ange hei chu a chhiarin a pakhatna nupa inrinhlelna a siam thei. Kan inneih hma khan kan che sual a, midang pawh a lo chet sual pui angem? Inrinhlelh tawnna kha nupa a rawn siam a ni. A pahnihna chuan midang zirtirna leh kan fate kaihhruaina kawngah inthlahrunna a siam a. Fate hnenah pawh inneih hma a sex hman that loh zia sawi ngam a har thin. Kan fate thil tha kan zirtir leh tur thleng khan nghawng a nei a ni. A pathumna chuan Pathian duh loh zawng a nih avangin nupa nunah harsatna a thlen zui thin. Hei sawi dan tur tam tak awm mahse ka sawi zui thui lo ang. Harsatna nasa zawk a thlen thei a ni. Inngaihzawn laia sex hman hi a pawi a ni. Tin, ngaihzawng neih kual dem dum te, ban zung zunga ngaihzawng dang neih leh zung zung ang chi te hi a tha lo hle a ni. Chhungkua kan dinna tur atan a hnu leh ah pawr siamin kha khan nghawng tha lo kha a rawn nei theih a rawn nei thin a ni. Ler deuh nih te hi tih loh tur a ni. Tunlai tleirawl te chu ler hi kan intih hmu maw tih mai tur hi nia hei te hi sim tur a ni. Ler lutuk loh tur. Ler deuh chuan ler deuh bawk an ngaizawng a, ler leh ler innei chuan ler deuh fan hring leh dawn a an ngaihtuah awm dawn a ni. Chuvang chuan ler lutuk te pawh hi sim tur a ni a, ngaihzawng neih dem dum te hi thil tha lo tak a ni tih kha lo hre bawk ila a tha ang e. Paliana i kawppui tur thlang fimkhur ang che eh a rawn ti. Helaiah hian hei eh. Kan hmalam hunah khan kan sawi tawh tawngtaina a nupui pasal tur lo dil hi a pawimawh em em a ni. Hei keipawn ka experience tawh mahse vawiinah chuan ka sawi lo vang a. Ih tawngtaina nena Pathian nupui pasal tur kan dil hi a ngai a. Chutah chuan kan nupui pasal turah pawh an hmelthatna te, an hausakna te, an zeina lam ai chuan Pathian ṭih mi an ni em? Sakhaw mi, kohhran mi an ni em? Kristian chhungkaw dinpui tur atan hian a tha ang em tih a hi ngaihtuahna kan senna atan a pawimawh. Hmel ringawt en tur a ni lo a, sum leh pai ringawt en tur a ni lo a, chung angah chuan mi tam takin an tisual tawh a ni. Chuvang chuan nupui pasal kawppui tur kan thlan chungchangah pawh fimkhur takin sakhaw mi, kohhran mi tak an ni em, Pathian ṭih mi an ni em tih hi kan enna tur atan a pawimawh khawp mai a. Bible chuan ti hian a sawi a, Ringlo mite nen rual lo taka nghawngkawl bat dunin awm suh u, a ti a. Chuvang chuan Kristian chhungkua kan dinpui theih loh turte nena nghawngkawl kan bah dun hi Bible-in rem a ti lo a ni. Chutah chuan kawppui tur kan thlan kawngah pawh hian fimkhur taka kan tawngtai a pawimawh a, a criteria a enna tura hi kan siam thiam hi a pawimawh em em a ni. Pangana-ah tawngtai thin rawh. Tawngtaina hi a pawimawh khawp mai a, vawiinah hian kan zirlai bakah pawh hian sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm a, tawngtaina chungchang hi amaherawh chu ka sawi thui lo vang a khat lamah kha chu. Thenkhat chuan kan la ngaihtuah ngai vak lo ang chhungkaw din kan tih te, hetianga Kristian chhungkaw engtinge kan in enkawl chho ang tih dan te pawh ngaihtuahna kan la seng lo ang mahse tawngtai thin ang che. Pathian hnenah dil ang che. Chhungkaw awm dan tur, kan duh dan tur a ruhrel kan ngaihtuah anga, chu kan ngaihtuahna ang chu Pathian duh dan angin kan her rem anga, chu Pathian duh dan anga chhungkua kan din theihna tur atan chuan tun atanga kan lo tawngtai lawk, tawngtaina Pathian kan lo dawr lawk hi a pawimawh em em a ni. Chumi a pawimawhna chu Kristian chhungkaw tha, Pathian tana chhungkaw tha kan din theihna tur atan Tun atang hian tawngtaina ah kan lo beih a ngai a ni. Chuvang chuan hemi chungchangah hian kan tawngtai thin a ngai a ni. Khangte kan zirlai a ni a, thuvawn hi Psalm 27 na chang khatna, Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Kan zirlaite Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.